Chibai le, kan video hmasa ber atan hmeichhe pakhat chanchin ka hrilh dawn che a, ka sawi tan hmain i lukhamah khan i lu kha han nghat rem te te la, i taksa kha hahdam takin awm tir la, tui taka i mut theih nan Cleopatra-i, Egypt lalnu ni thin chanchin ka hrilh ang che aw. Ngaihnawm i tih a, i mut a lo ti chhuak ve a nih chuan min lo share darh sak ve dawn nia aw. Cleopatra-i chu tunge? Kum sanghnih chuang liam ta BCE 69 ah khan Egypt rama Alexandria khuaah chuan hmeichhe naute hi a lo piang a, a hming Cleopatra the Seven ngei mai chu Amah ang reng reng awm leh tawh lo turin Lalnu ropui tak ni tur chuan a lo chhang lian ve zel a. Rorel tura thuneihna a chelh hma kha chuan hmeichhe pakhat duhthusam leh suangtuahna ropui tak nei kha a ni ve mai a. A pianna hi Lalchhungkua, Ptolemaic Dynasty te an ni a, Egypt roreltu rei tak chhung an lo ni tawh. Mahse, Egypt mi leh sa dik tak an ni lova, Greece atanga lo kal an ni. Cleopatra thlahtute zinga ropui tak pakhat, Ptolemy the First kha Alexander the Great-a general chhuan takte zinga mi a lo ni tawh nghe nghe a. Alexander-a a boral hnuin Egypt ram lal nihna a nei ta reng bawk a ni. Cleopatra pa kha Lal Ptolemy the Twelve kha niin a nu chu Cleopatra the Five a ni thei mai thei. Mahsela, historian ten Cleopatra-i nu nihna dik tak hi tun thlengin an la chiang thei lo a ni. Cleopatra-i chu lal inhung chhungah nuamsa takin a rawngbâwl sak tur chhiahhlawh tam tak, silh leh pen mawi tak tak nen zirna tha ber ber dawngin a sei lian a. Amaherawh chu Lalchhungkua nih vang ngawt khan thil engkim a awlsam chu sawi loh a hlauhawm em em a, englai pawhin inven reng a ngai zawk si a, chhungkua ngei ngei pawh thuneihna inchuhin an intibuai fo va, inphiarrukna a tam em em a ni. Lalnu emaw Lalpa an nih theih nan chuan inthah hial pawh an hreh lo. Cleopatra-i tih ang rual tleirawl ho chu a tlangpuiin ziak leh chhiar an thiam loh lai leh an ngaih pawimawh loh laiin ani erawh chuan finna hriat zauna hi thil tih theihna a ni tih a hriat chian em avangin theihtawpin a inzir thung. Tawng lah ni se tawng chi hrang a thiam nual a, chung zingah chuan Greek, Latin, Hebrew leh Egyptian te an tel a ni. A inzir nasatna zarah tawng chi sarih chuang thiam nia sawi a ni a, chu chuan a hlutna a ti zualin a danglam bik zia a ti lang a ni. Mi inzir mi tih takah engkim hriat chian a chak a, Science, Mathematics, Literature leh Politics lam te a zir ta reng bawk a. Lalnu nih a lal lukhum khum a, lal thuthlenga thu satliah nih a tum hauh lo. Lalnu ro roah lalfing. Roreltu ropui nih a tum tlat a, chu a tumna mai bakah chuan hmeichhia inthuam kan neih zinga pawimawh em em, duhawm bik riauna, mi hneh theih riauna a nei tel khiau bawk. A fing satliah mai a ni lova, amah a inring tawk em em a, chu chu sawi tham a tling reng a ni. Mite chuan a aw ringawt pawhin thinlung a hneh thei tia an lo sawi hial khawp a aw mawi a la nei leh zel bawk a. Mahsela a nun chu hlimna in a khat vek bik hauh lo. A pa Lalpa Ptolemy the Twelve-a chu lal rorel thiam leh chak tak a ni lem lo va, ram mipui tam tak te chuan an duh lo ta thuai reng a ni. A chak loh mai bakah sum khawh ral a awlsam lutuk tih thuthang a awm nuk bawk. Buaina neuh neuh an chhungkua chuan an tawng chho ta reng a, a chang phei chuan an chhungkua him nan Egypt an chhuahsan phah hial thin. Cleopatra-i chu la naupang viau mah se, roreltu nih chuan hmelma tam tak a keng tel tih chu a hmuh hmaih lo va, kum 14 a nih meuh chuan a nun chu dam chhung atan a inthlak ta hlawk mai. A nu chu a khuang cher bo hmiah a, a then chuan a boral tawh an ti a. A then lah inthah a nih an lo ring bawk, thu dik tak hriat a ni ta lo reng a ni. Chuta karah a pa chu a dam lo zui ta zel a, a hnu lawkah chuan Lalthutthlenga thuin ro a rel chu a ngai ta a ni. Tleirawl mai la ni mah se, dinhmunin a zir miau si lo a, Lalnu ni tur chuan theihtawp a inbuatsaih a ngai ta a ni. A danglamna leh a larna em em pakhat chu Egypt ram tana a hmangaihna thuk tak neih chu a ni. Greek hnam ni mahsela Egypt ho nunphung chu a zahin theihtawpin puitlin hram hram a tum thin a. Ptolemy thlah lalte zinga Egypt tawng nal taka thiam hmasa ber a ni nghe nghe. Chutia naupang te nia a han lal ta rup mai chu chhung lam leh pawn lam atang hmelma an rawn inlan ta zut zut mai a. A rorelna kawngah chuan a huaisen a, a fin a, a chak a ngai tih a inhre chiang hle. Lalnu ropui khawvel awm chhunga chuai thei tawh lo tur rorelna chu a intan chho ta a ni. Lalnu Cleopatra, kum 18 a niin a pa Lal Ptolemy the Twelve kha a boral a, a thu rochhiahah a fanu Cleopatra-i chu lal turin thu a hnutchhiah a. Mahse amah chauh ni lovin Cleopatra-i unaupa Ptolemy the Thirteen nena lal dun turin a ti a. Cleopatra-i kum 18 mi a nih tawh laiin a unaupa erawh kum 10 chauh a la ni thung. Khang hun lai kha chuan unauva rorel dunna kha a la tam em em a, kum naupang te pawh lo ni se lal an ni tho zel a ni. Nimahsela Cleopatra-i duh dan chu a ni ta hauh lo. A unaupa a la naupan mai bakah a ni ai chuan a fing zawkin rorel a thiam zawk a inrin vang a ni a, tin, khawvel nunphung pawh la hrethiam lo. Mipa naupangin a a hmangaih em em Egypt ram chunga thu a han nei tur chu a ngai ngam lo a ni. A tir lamah chuan tha taka thawh dunpui a tum ve alawm. Mahsela amah thikna avangin khawnbawl thenkhat te leh anmahni thurawn petute chuan erin a hnung lamah an phiar ru ta vat reng a, an control theih miau loh avangin Chung ho ina an duh loh leh lawm loh ber chu hmeichhia ina Egypt rama ro a rel tur leh thu a nei tur chu a ni. Cleopatra-i unaupa kum 10 mi Ptolemy the Thirteen chuan lalna chu pumbilh vek se an duh a, a chhan pawh naupang mai a la ni a, an duh duhin an kuai her thei dawn si a. Cleopatra-i hringnun chu a bum bovin a hlauhawm tial tial a. Piarukna avangin lal inchhung atanga a tlan chhuah a, thlaler ram lam pana a bik bo hial a ngaih phah ta reng a. Han mitthla ve chhin mah teh, lalnu tur dik tak thlaler ni sensa hnuaia rilru na taka a zuitu tlem te te nena a han vak vel tur chu a lainat awm tak zet. Belh mai tur in a nei lova, sipai a nei hek lo. Mahse, beidawng mai mai mi a ni tlat lo. Chutia Lalram a chhuahsan chhung chuan ruahmanna a siam tan ta a, a lal thutthleng chu amah mai chuan a la let thei dawn lo tih a hre chiang hle a, puitu a mamawh engtin nge tunge ni ang a ngaihtuah fel vat a ngai a ni. Vanneih thlak takin hemi hun lai hian Roman sipai zahotu General chak leh ropui tih a lar. Julius Caesar-a chuan Egypt ram a rawn lut hlawl mai. Chu chu Cleopatra-i chuan a hman tangkai ngei ngei a ngai a ni. Julius Caesar-a chu hmu turin a inpuahchah tan ta a, a mit la tur chuan thil dangdai tak a tih ngei a ngai tih a hria. Lal inhung chhungah chuan a hmelmate vangin awlsam takin a lut thei dawn lo tih a hre sa a. Chuvangin ruahmanna fing leh huaisen tak si chu a ngaihtuah chhuak ta. Zan khat chu a chhia hlo rinawm tak pakhat hnenah chuan, Carpet hian min tuam la, min luhpui thei ang a ti ta mauh mai. Tichuan a chhia hlawh chuan carpet chu Julius Caesar thil pek atan a va luhpui ta a ni. Julius Caesar-a'n carpet a han phelh chuan hmeichhe hmeltha a mit la em em leh mahni inring tawk tak a han hmuh chuan a hneh tak zet. Cleopatra-i chuan Julius Caesar rilru hneh tum tak chuan a han lem vel ta a. A harsatna tawh te, Egypt ram a hmangaihna te leh Lalnu ropui tak nih a duhna te chu a han hrilh siam siam a. Caesar chu a thusawi chuan a hneh ta hle a. Hmeichhe hmel tha satliah mai ni lo, ping tak leh remhria a tawng miau si a le. Cleopatra-in a lal thutthleng nei let tura puih chu a remti ta a, an pahnih chuan Cleopatra-i unaupa leh a thuihhruaite beih dan tur chu ruahmanna an siam ta a ni. Cleopatra-i hmeichhe fing leh remhria leh sipai hotu chak leh huaisen te pahnih dona chu hmelmate chuan an hneh lo tak zet. Inbeihna nasa tak a thlen hnu chuan Ptolemy the Thirteen te lam chu tlawmin Cleopatra-i chuan lalthutthleng chu a luah thei ta a ni. Mahse, chu mai chu a duh tawk hauh lo. A hmangaih Egypt chu a hma ang khan ropui leh se a duh a, Caesar-a nen tang rualin theihtawp an chhuah a, kalphung thar te chhawp chhuakin eizawnna thlengin hma an la a, an hmalakna a zarah Egypt leh Rome chuan inkungkaihna tha tak an neih phah ta reng a ni. Cleopatra-i leh Julius Caesar-a chanchin. Cleopatra-i chu Egypt ram lalnu ni leh mah sela, hringnun hi a par vul reng lo tih hre chiang bertute zingah a tel ngei ang. Julius Caesar nen an hringnun chu politics ngawr ngawr a ni thei bik lo va, mipa leh hmeichhia ni ta na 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 chu hmangaihna te, chak leh zual duhna te, hlauhawmna te in a khat ve nuk mai. Hun pawh an hmang dun nasa in an inngaisang tawn hle bawk. Julius Caesar-a chu kum 50 bawr vel niin Cleopatra-i erawh kum 21 bawr vel chauh a la ni a, an kum inthlau mah se an inkar a hmin pha eih lo. Cleopatra chuan Caesar-a chu Egypt rama awm ve rih tur chuan a sawm a, Caesar-a pawhin a lo remti ve nghal mai bawk a. Alexandria khawmawi tak tak te chu an fang dun a, Nile luiah te an inkhalh chhuak a, an hma hun leh duhthusam te an sawi dun niap niap thin. Cleopatra-i chuan Egypt ram mawina chu Caesar-a chuan a hmu lo ang tih a hlau a. Caesar-a pawhin lo hmu thiam vatin Egypt ram chu vaivut leh pyramid inhung satliah mai ni lovin ram chak leh hausakna ngah tak a ni tih chu a hmu thiam a. Kar lovah Cleopatra-i chuan nau a pai, fapa a nei ta. A hmingah chuan Caesar-a hming chawiin Ptolemy Caesar tih a vuah sak a, mite chuan Caesarian tiin an ko thin a, Caesar Junior kan tih ang chi kha a ni. Cleopatra-i chuan a fapa chu engtik nia emaw Roreltu ropui tak ni a, Egypt leh Rom ram suihfintu, chakna leh inpumkhatna chhinchhiahna ni turin a duh in a beisei tlat a ni. Mahsela, Cleopatra leh Caesar-a te hlimna chuan rei a daih bik hauh lo. An inkungkaihna chuan buaina hrang hrang a chawk chhuak a, chutia Rom khua leh tui an sipai za hotu an chhuan em em mai. Hmeichhia vanga Egypt ram lama a bet reng chu an ngai thei lo ta thuai a. Cleopatra chuan Caesar-a kal tlanga Rom chunga thuneih chu a tum niin an ngai a, mi thenkhat phei chuan thlem tu hlauhawm tih hialin an sawi a ni. Chutiang boruak a nih tak nuk avang chuan Caesar-a chuan Rom lama let chu a rilruk a, mahse a hmangaih a lalnu. Cleopatra-i chu kalsan a tum reng reng lo. A ruala Roma let turin a sawm ve ta zawk a. Mahni inring tawk leh huaisen ve tak Cleopatra-i chuan a lo hreh aw zawng lo. A fapa nen ṭhuihhruai ṭhahnem tak nen ropui thei ang berin Rom chu an pan ta a ni. Han mitthla ve mah teh, Lalnu ropui tak, huaisen leh fing tia thang, Lalnu Cleopatra-in rangka chaka thuam, tawlai lir leh ramsa chi hrang hrang nen Egypt ram chhiahhlawh nula hmeltha tam tak nena Rom khua a han lut tur chu a ropui ngawt ta ve ang. Rom khaw mipuite hnenah chuan a thil tih theihna leh an ram hausakna a hmuhtir duh tih hai rual a ni lo. Rom khuaah chuan Caesar-a'n a chenna tur hmun nuam tak a buatsaih sak a, thuneitu leh roreltute intawhkhawmna hrang hrangah te telin thalaite inchei dan thlengin a sawi danglam a, lawm a hlawh hle. Nimahsela, mihring a ni ve miau a, mi zawng zawng tih lawm theih ni miau hek lo. A bik takin Rom khaw nulate mit a kham ru hle a, a chhan pawh a inrin tawkna te, a chhiat loh leh finna te chu thik tham a ni miau va. Caesar-a pawhin hma sawn zelin Dictator for life tiin hming lem a invuah sak a, Rom khaw chunga thuneihna a neih tih lanchianna a ni. Cleopatra-i pawn a lawmpuiin an ram inphungkaihna a that zel phah a beisei viau laiin buaina rim a nam leh tan ta tlat mai. Roman senator te chuan Caesar-a thil ti thei sawt lutuk chu ngai thei lovin an phiar ru leh tan ta. BCE 44 ah chuan Thil duhawm loh zet a lo thleng ta. Roman senator te chuan Julius Caesar-a chu phiarruin an thuhnuai theih loh khawpa chak a nih hlauin an vit hlum ta tawp mai a ni. Caesar-a thihna chuan an khawvel a deng chhuak chiang hle a, Cleopatra-i chu a lungngai a, a tuar thiam lo tak zet. Amah puibawma a lam chang awm chhun. A fapa pa ni bawk a han chan ta mai chu a nia. Mi tam takin an ngaithei lo tih a hre kar si. Amah leh a fapa tan a him lo tih a hria. Hma a lak vat a ngai a ni. A chhiahhlawh te chu a ko khawm sawk sawk a, a rohlu neih zawng zawng nen Egypt ram lamah a fapa nen an tlan chhe leh ta tawp mai a ni. A hmangaih takin boral sanin lungngai viau mahse, Indawm kun reng thei a ni tlat lo. Egypt ram tan din a ngai miau si a. A sipaite a ti chak zual sawt a, ei leh bar leh sum lak luh kawngah nasa leh zualin hma a la a. Hei hian hma huna thil duhawm lo lo thleng thut thei laka inven nan a ti a ni. Egypt ram chu Rom lakah a la him lo tih a hre chiang hle a, khawvela ram chak ber kha an ni miau va. Chuvangin Egypt chuan thurualpui tur tha tak a mamawh tih hriain rilru a seng leh tan ta. Chutiang boruak neuh neuh karah chuan Cleopatra chuan mi pakhat a tawng leh a, Rom hruaitu lute zinga mi Mark Antony an tih chu a ni. An inhmangaihna thawnthu hi a lar vet vet hle nghe nghe. Khatia Julius Caesar-a a boral hnu khan Rome chu a buai nuk mai a, thil ti thei tak tak te chuan lalna inchuhin an inbei ta chiam a. Chung zingah chuan Mark Antony leh Lepidus, Caesar-a'n fa anga a enkawl seilen te chu an tel ve bawk a. Anni pahnih chu thawk dunin Rome-a lalna nei tur chuan an bei a, mahse an inring tawn lo ve ve. Mark Antony chu sipai huaisen leh leader tha tak, hmeltha leh mahni inring tawk tak, mipuite lawmhlawh tak mi a ni a. Cleopatra hmelthat leh finzia thuthang te chu a lo hre ve thin ngei a, mahse hmaichhanah erawh an la inhmu lo thung. Mark-a chuan Egypt ram support na chu a lo beisei ru ve tho bawk a, an ram hausakna avang te chuan a ni ang. Cleopatra erawhin Rome lak ata a hmangaih Egypt chu venhim a tum tlat thung. Chumi tur chuan Mark Antony-a puihna chu a mamawh ve tho bawk si a. Ni khat chu Mark Antony chuan Cleopatra hnenah hmaichhana inhmuh a duh thu lehkha a va thawn ta tawp mai a. An inhmuhna tur hmun chu Tarsus, tuna Turkey kan tih ah hian a ni a. Cleopatra chuan chance tha tak a ni tih hmu hmaih lovin theihnghilh leh theih tawh ngai loh tur ruahmanna chu a siam leh ta a ni. Tarsus lam pana Cleopatra kal dan chu a ropui leh teh e. Tarsus lam pan chuan rangka chaka luan lawng lian tak hian a inkhalh chhuak a, a inthuam dan lah mawina leh hmangaihna Pathian nu Aphrodite thuamin a inthuam bawk a, a va mawi dawn kher em? Chu mai a la ni lo, a chhiahhlawh te thleng chuan Pathian nu tia koh chak awm khawpa mawiin a thuam bawk. Mark Antony-a'n a han hmu chiah mai chu a luangliam zawih zawih a ni ber ang chu. A ni anga hmeltha, mawi, inring tawk leh fing reng reng a la tawng miau si lo va. Cleopatra la in fing leh zei hawi takin a han be seuh seuh bawk a. Chu an intawnna chuan inkungkaihna tha leh thil tihtheihna ropui tak a hring chhuak ngei dawn e. Cleopatra-in Egypt rama zui tura a sawmna chu i he lovin Mark Antony chuan a lo pawm hmiah a. Alexandria-ah chuan awm dunin hunpuite an chhim dun a, infiamna leh intihhlimna chi hrang hrangah te chuan telin hun nuam tak an hmang dun a, hma hun an rel pah reng bawk. Chutia inhaw lova hun hmang dun ta reng chu hmangaihna khurah an tlu lut dun a. A hma ang bawkin Rome leh Egypt ram ropui din tura hmalak chu an duhthusam a ni leh ta a ni. An inkungkaihna chu hmangaihna ngawt a ni thei bik lova, politics a tam em em a. Antony chuan Cleopatra hausakna chu a sipaite chawm nan a mamawh a, Cleopatra-i pawhin Antony-a thil tih theihna chu Egypt ram veng him turin a mamawh ve tho bawk. An inhmangaihna chu zual zelin. Fa pathum an nei hial nghe nghe. Upa berah fapa Alexander Helios, a dawtah hmeichhia Cleopatra Selene leh naupang berah Ptolemy Philadelphus te an ni. An chhungkua chuan hlim tawk hle mah se, Antony-a'n Cleopatra a ṭanrualpui tlat chu lo hmu thei lo rawm lam aṭang an kat leh ta nuk mai. A bik takin Octavian-a chu a ni. Octavian chuan Cleopatra-i chu rul fing ver vek rawm chunga thuneih tum angin a ngai tlat a. Cleopatra-i chuan a hmelṭhatna hmanga Antony chu dawi a a nih thu a thantir ta chiam mai. Octavian-a'n Antony hi mil lo viau mah se thil awm lo tak a ni lem lo. A chhan chu Octavian-a unaunu nupuiah a lo nei tawh miau a. Nimahse a nupui pawh ngaihsak thei lova Cleopatra ngawt a buaipui chuan a mit a tikham ve hle a ni ang. Chutiang neuh neuh atang chuan Mark Antony leh Octavian-a te inkar chu chhe zelin indona a thleng ta reng bawk a. Cleopatra leh Mark Antony-a te tawpna ni. Cleopatra leh Mark Antony-a te chu chang dun tlatin an chhungkua an hmangaih ram tan chuan an ding khawng tlat a, mahsela an thawnthu tawp lam erawh phatsanna thinlung kehchhiahin a tawp an khar dawn thung. An hmelma Octavian-a chuan tihchhiat a tum ruh nasa mai si. Egypt ram laka Antony-a thil tih theihna sang zel tih tawp chu a duh ber a ni a, a sipaite lah an thahnemin ral beih an thiam em em a. Chung chu ni mah se, Cleopatra leh Mark Antony te chuan bei let lovin an inhnehtir mai duh bik hauh lo. Indo tur chuan an inpuahchah ve ta. He indona Battle of Actium tih hi Greece khawpera thleng a ni a, BCE 31 na hun lai vel kha a ni. Cleopatra chuan an rama lawng tha ber ber te chu a chhawp chhuak a, Antony-a'n Roman sipai te a hruai bawk. An pahniha an ṭan dun phawt chuan an chak ngei an ring nghet hle. Indonia chuan an theih tawp chhuah mah sela, Octavian-a sipaite chuan tam hnehin an chak lutuk tlat si a. Inbeih laklawh lai chuan beisei loh thil a thleng ta. Egypt ram lawngte chu indona hmun atanga inher ruai ruaiin an tawlh liam ta daih mai. Mark Antony-a'n chu chu a lo hriatin Cleopatra-i chuan a phatsan niin a ngai nghet hmiah a. Chutia a hmangaih em em lak atanga phatsanna avang chuan a thinlung a na a, a sipaite chuan an tuar ta reng bawk a, Octavian-a chuan a hneh ta. Hetih laia Mark Antony-a thinlung na lutuk tur hi kan hriattiampui theuhin ka ring, a demawm loh viau asin. Egypt ramah chuan kal nghal vang vangin Cleopatra-i chhanna chu a thinlungna a dam nan a mamawh tak zet a ni. Cleopatra-i chuan a phatsan a ni lova, nunna an chan belh zel ai chuan inhneh tira amah leh a hmangaih nunna chhan a duh vang zawk a ni tih chu a lo hrilh sawk sawk a. An inhmangaihna chu kiam lo mah se, Egypt ram la turin Octavian leh a sipaite an lo hnai tawh si. Cleopatra leh Antony te chuan ṭanhmun lo siam ve hle mah sela, an tam hneh tlat si a. He indona hi engti kawng mahin an hneh thei dawn lo tih chu an chiang tawh hle a, mahse a tawp thlenga ṭan chu an la tum fan. Egypt ram chu Octavian-a leh a sipaite chuan an luh chhuah hneh hle a. Antonia chuan Cleopatra-i hmel reng a hmuh theih tak loah chuan thi tawh ngei nia ringin thinlung kehchhia avang chuan a ṭhingṭhi hnuk a, a nunna chu ti tawp turin A ngun hnam chuan a invit ta. Chutia thi chhawnga a awm lai chuan a hmangaih Cleopatra chu a la dam tih a hre leh si. A chhiahhlawh te chuan a ruk thei ang berin Cleopatra-i pindanah chuan an hruai thleng hram a. Chu inhmangaih te chuan an hun tawp ber helaiah hian an hmang dun dawn ta a ni. Cleopatra-i mal chunga muin Antony-a chuan a mit a chhing hlen ta. Cleopatra chuan Octavian-a'n a rawn man har dawn lo tih a hria a, Octavian-a'n a man hunah sal ang mai a kawtthlera hnuh kual nih chu a duh hauh lo. Ama nunna chu la a, a hmangaih ber zui chu a rel thlu ta. A hun hnuhnung ber atan Cleopatra chuan a lal thuam a inthuamin a lal lukhum te chu a han khum te te a, a hausakna, a rohlu leh a ropuina chuan a inhual tir a, rul tur nei inchuk tirin hmelma kuta tluk luh ai chuan Lalnu hmeltha, fing leh ropui tia miten an hriat reng tawh turin Cleopatra, Egypt ram lalnu hnuhnung ber ni turin a hmangaih Mark Antony ruang bulah chuan nunna reng nei lovin a zal ve ta a ni. Octavian-a'n Lalnu Cleopatra-i hahdam hmel taka a liam a va hmu chu mak a tih rual rualin a huaisen a tiin a zah ru hle zawk. Lalnu ropui Cleopatra-i liam rualin Egypt lalram chu a tawp ve nghal a, Rome hnuaiah a tlu lut ta a ni. Lalnu ropui Cleopatra-i chu a nunna tawp mah se, a thawnthu erawh a nung reng ang.